Bazar thlir tu te chibai ule November ninga sang ni som ni pani inrin ni ni a nimin lama khovel chanchin thar beng ver zuali longa thleng u Ukraine ram soi bang theri lova Ukraine ram president Volodymyr Zelensky chuan Russia chu electric tuile oil te manga nun ron nalan tira apua tuna hian Russia ina beina wangin Ukraine mi pui makta duai li le no inga zet chu karen nei lovin anom mek ti asoi tunna ya Russia hian Ukraine rama electric siam chuana mun ta chu drone manga bein indona kil sang sang amma son chole de buka ramria indona ain Ukraine ram chunga electric siam na mun ta chu beina sata an manga missile le drone mangin an saya Ukraine ram mun tam tak chuan electric eng nei lovin thasigrim nam tran to a khowot le thim noya an kho same kani thamasa chung ngot khan Ukraine ramin electric current siam chuna nei mun thuma thena mun khat zat chu Russia hian an bom chiani in President Zelensky chuan soya Ukraine ram thu nei tu te chuan an ram mi pui te chu ren taka power supply mang turin an ngen ani kha Zelensky chuan tuna hian mi pui makta doi li le chan ve vel chu electric current man tur nei lovin anom mekani atia Russia sipai te chuan in dona mola ne nan chan theilo wangin Ukraine ram electric siam chuana mun ten beini asoin hetianga power siam chuana mun an beita hian kan mel ma te chaklo na alan tir chiang hlea indona huna kan sipai te an hne lova heti zong hian kan mi pui ten beile ta ni atiani Russia ram foreign ministry chuan Ukraine ram electric siam chuana mun an be thu hian zeb lova chuti lai chun Russia sipai te hian Kherson kho pui an op mek chu an chu san mek zel thunga indona huna hian media ten lu vak lo wangin engthil chiang e thlenga riat thei thin lova Russia sipai te an inthiar chuak ti soini lai hian Russia President Vladimir Putin chuan Kherson kho pui chu Ukraine sipai ten thapui thoan be dona wangin civil mi omek te chu thiar chuan ngai ti asoya Ukraine ram official te chuan Russia sipai te an inthiar chuak ti soi chu thangani thei anti ve thung Russia sipai te hian Kherson kho puya sipai inda reng ai chuan Ukraine ram chimle kho chaklam ram ria sipai da bel adu zo ka wangin a inthiar chuak ta ni in soyani ponto thin angin USA chuan midterm election nei turin an in buat sai zela hemiatana campaign a kalkolna Republican Party hruai tu President Louis Donald Trump chuan kumsang ni somni pali President in thlan chu atum thu a soi thoi chhomek Iowa a thu a soina President Louis Trump hian kumsang ni somni pali President in thlan chu le nge rin thu a soya Trump hian kar le a in thlan na nei turatan hian campaign a nei ngor hlea ninga chungin rally voi lia thu a soi dona nimin khan Iowa hian a voi khatnan thu a soya heti la hian US President nilai Joe Biden point Democratic Party candidate titana campaign in US mun sang sang fangkwal ve mek bok Biden le Trump te hi midterm election a hian candidate an nilo ve ve a ma se he in thlan hian US politics kalphung herdang lam dona wangin thanem ngai takin an campaign ve ve ani nimina thu a soya Trump pachuan kumsang ni somni president in thana hne na changti a soile a in thana fel file lo taka wanga president ni talawani thu a soya president hi voi ni ka chu to a voi ni ka chaka a voi ni na khan vote po ka mu thada izoka sang ni som paruk ai khan sang ni som ni khan makta doi tel fe in vote ka munem zoka president nilai jinga vote munem ber ka ni boka kan ram hi a hlotlina aro puya a him theinan president hi ka chu le ngerin omani atiani Trump senior advisor Louis Kellyanne Conway chuan President Louis Trump hian midterm election campaign boruwa ka ti boya lo wangin kumsang ni somni pali president in thlan chu atum thu hi alapuang lo mai mai ni in na soi ve boka Trumpian president chu atumani po in Republican Party atangin chu puitu anei nual don ni na langa ponto angin Florida Governor nilai Ron DeSantis chuan US President chu hi atum ni in soyani a Trump Vice President Louis Mike Pence po in chu atum ni in soyani bok Israel rama chuan Prime Minister nirei ber record lo siam to Benjamin Netanyahu chu Prime Minister ani le don Netanyahu kai hruai Likud Party le an tho pui party dangte chuan Knesset seat za som ni omna seat somruk pali an la a Prime Minister nilai yer lapita kai hruai yes atit le an tho pui te chuan seat som nga pakhat an la ve thunga party mala Netanyahu kai hruai Likud Party chuan seat som thum pani la in party mala seat la nem beran ni a Prime Minister nilai lapita party
yes atit chuan si somni pali la in pahni na an nia Religious Zionism Party Bezalel Smotrich le Itamar Ben Gavir te kai hruai chuan si som pali la in pathumna an ni bok Netanyahu sarkar siampui tur party dang pahni Sas chuan si som pakhat la in United Torah Judaism chuan si sari an la ve boka Israel Rama Party lian berpo lo ni to sarkar na po siam to Labour Party chuan seat pali la in party teber ani tani Prime Minister Choktur Yair Lapid chuan Netanyahu chu lompuin sarkar in thangna ta na ti turte ti ngalani angatia Israel ram thatna le himna hi politics sa kan ngai dan ran na ai na poimo zoka Israel mi puite le Israel ram ta na lo tling taka ro rel na diklen Chokturin Netanyahu hi kadu sakani ati Netanyahu hi Israel ram president chuan sarkar siam turin a som thoyanga Netanyahu hian karli chungin sarkar thar adin don ani khochaklama Korea ram pani inkar boru ka lungthu kan tarlan to kha bazar lo thlir thin te chuan in hrengeyenga North le South Korea inkar hian thatlam ain chiat lama panzel ni in alang meka nimin khan thlona hmangin an in room thaile ni in soyani South Korea ram Joint Chief of Staff JCS chuan nimin khan North Korea chuan in do thlona za somria zet chu South Korea lam hnai North Korea ram chung china a thlo kwal tir vak mai ni in an soya hemi wanghen South Korea chuan thlona somriat vel tir chokin an ram chin North Korea lam hnayan thlo kwal tir ve ngala South Korea hian thlona somriat lai thlo kwal tirin tunlai in do thlona thaber jingami F-35 jet fighter te po an thor chuak ni in soyani hetiang hian ram in thenom pani te hi thlona hmangin in room thai ma se engtin ma in titon lovin an la om ni in ni zan lam thleng kha chuan puan alania South Korea JCS chuan an thlona sipai te chu US ne na tang rolin tun ayana sa in room thaina a thlengani po chelet ve ngal turin an in ring ti a soibok South Korea le tho puiram ten sipai nun chan an zir thin chu North Korea hian angai mo thu a soi thina South Korea lam hian an ngai poimo lo wangin North hian hetiang hian ma alata nia ngai ania chu mai pi alama in do thona lampo anei that tok zia alan tir ve ni in ngai ani bok North Korea hian South Korea le USA ten sipai nun chan zirna vigilance storm tian vo an nei mek chu angai mo thu le ti zui to lo tura du thu soya a soi hnu loka US le South Korea hian vigilance storm drill chu an roman lok ba ka ni khata pot seya nei chun zom turani thuan puang ve nga zat boka hei hian Korea ram pani inkar boru ka tilum le zwal ta sotani vigilance storm drill hi voin hian zo fel turania heta hian in do thlona chi sang sang zani somli zat chu thlok kwalin sipai in do nun chanan zira hemi ma hian South Korea hian ni som pani o Hoguk 22 field exercise anti mai chu alo nei zo chia boka North Korea tan hian ngai mom takani ve reng reng ani kan then om Pakistan rama politics boina kal zela Nimin Khan ka alum tuma beina tok Prime Minister Lui Imran Khan chuan online na thu soin ama tha tum hian mi pali in rom hannan siam ni in a soi Pakistan Tehreek-e-Insaf PTI party hruai tu Imran Khan hi Saukhat Khanum Hospital Lahore la mekin hetatang hian thu soin Pakistan media sang le internet lam thlenga vordar ania Khan chuan Wazirabad le Gujarat inkar khoilai mobera min than tum ti hi kalo hredai to ni atia min tha tum hian mi pali chuan inkar khipin rom hannan siama an meeting live video po kanei ni kachunga engemo athleng le ni chuan he video hi tlang zarani ang atibok nimin lama puan to angin Prime Minister Lui Khan hi Wazirabad ta tha tuma be ania atira chuan angal veilama ka ni ti ania ma se nimin lam thu thar bera chuan ake pahnia ka nia ake dinglama chuan hliam te naw tlem te chawaneya angal veilamero aru ka nia damdo in thlen pui ani lai hian bek theilo an conscious in om ni in doctor te chuan an soya ake pahnia hian hliam hnu ma som paru ka om antibok Khan hian ama beina hian Prime Minister Nilai Shehbaz Sharif Interior Minister Rana Sanola le Senior Intelligence Agency General te chu ming marin apu ani bazari lo thira wangin kan lo me